Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithla te chibai kan buk cheu a, October ni sarih ni nga ni a ni a, thu thar hrang hrang kan ngaithla ho dawn a ni. Sai Lutara rawngbawltu Speaker James-a chu Police ten an man ta. Hun eng emaw chen Sai Lutar khua a rawngbâwl a awm. James Lalramliana chu hmeichhe kum tling lo lakah mipat hmeichhiatna hmang luia puh a nih avangin Sai Lutar khua atanga hnawh chhuah a nih bakah Darlawn Police ten Aizawlah nimin khan an man. Kan thulakna in a tarlan danin James Lalramliana hi hun eng emaw chen atang khan Sai Lutarah hian rawngbawlna chhuan lamin a awm tawh a. Tun thla ni thum khan Sai Lutar khua a hmeichhe tleirawl ten Pathian thua inpawl hona an neihnaah kum 14 a upa hmeichhe pakhat chuan James-a hian a mutpui thin thu leh zu a inpui thin nia sawiin hemi thu kal zelah hian tunkar thawh leh nizan dar kua vel khan Sailutar khua atang hian VC te chuan an hnawt chhuak a, he hmeichhe chhungte hian Darlawn Police Station-ah FIR theh lutin Darlawn Police te hi nimin khan Aizawl lamah he hmeichhia hi hruai a, kal nghalin James Lalramliana hi thu zawh fiah turin an man nghal a ni. Sailutar khuaah hian James Lalramliana hi hun eng emaw chen awm tawhin Kohhran Sunday School Hall-ah an awm reng thin a, September thla atang khan midang finin a riahna hmunah rawngbawlna chhuan lamin hmeichhe thenkhat chu riak turin a thlang thin nia sawi a ni bawk. Hetianga kum tling lo laka mipat hmeichhiatna lama hmingchhiatna a neih takah chuan Sailutar khawtlang chuan VC huaihawtna in Sailutar khua rap tawh lo turin an khua atang hian an hnawt chhuak niin kan thulakna chuan an tarlang a ni. Mizoramah Covid 19 kai chu nuai khat an tling tawh a, nunna chan mi 336 an tling tawh bawk a ni. October ni ruk tlai dar nga thlenga chhinchhiah danin Mizoramah sample nuai 11 leh 40 leh 70 en dik tawh atangin Covid 19 kai hi mi nuai khat leh 1327 hmuh chhuah an ni a, an zingah mi 8 sanga zakua 25 chu an dam leh tawh a ni. Hrikai zingah nunna chan 336 an awm tawh a, hrikai enkawl mek hi mi 1,000 leh sanga leh 66 an awm a ni. October ninga thawh leh ni thleng khan Hmar chhak state zawng zawng zingah Mizoramah hian hrivei hmuh chhuah a tam ber a, Hmar chhak state dang Assam, Manipur, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Sikkim, Nagaland leh Tripura a hrivei hmuh chhuah thar belh khawm aiin Mizorama hrivei hmuh chhuah thar chu 758 zetin an tam zawk a ni. Thawh leh ni khan hmarchhak state pariatah hrivei mi 2184 hmuh chhuah an ni a, heng zinga a zat ve aia tam 67.35 mi 1171 chu Mizorama hmuh chhuah a ni. Mizoram hi India ramah hrivei hmuh chhuah tam lamah a sang ber kan la ni chhunzawm zel a, nimin zinga sorkar laipui report ang chuan Mizoramah hrivei hmuh chhuah tawh atanga 15.8% bial chu enkawl mek an ni a, Mizoram hnaih bertu chu Kerala state a ni a, hrivei hmuh chhuah tawh atangin enkawl mek 2.64% chauh an nei a ni. Hrivei hmuh chhuah tawh atanga thihpui percentage ah chuan Mizoram chu India ramah a hniam ber dawttu a ni thung a, hei hi thil lawmawm tak niin a lang. Hrivei hmuh chhuah tawh zawng zawng mi 1,000 1,327 atanga 335, 0.33%, an thi tawh a ni. Hrileng avanga inkhuahkhirhna thlah dul a nih tak avangin mitin hrivei lo tura kan fimkhur a pawimawh tak zet a ni. Chief Minister Zoramthanga chu sorkar sum hmang dik lova puh a nih chungchangah nimin khan court-ah a insawifiah. A sum lak luh leh a thil neih inmil lova Chief Minister Zoramthanga puhna thubuai hi Special Court Prevention of Corruption Act chuan nimin khan a ngaihtuah leh a, a thubuai ngaihtuahnaah hian Chief Minister hi court-ah a inlan a, puh a nihnaah hian Zoramthanga hi a insawifiah a, a dikna hai lang tura finfiahna a neih te court hi a hrilh a ni. Kan thulakna in a tarlan danin Zoramthanga ukil te chuan he thubuaiah hian an tan hmun ti nghet tura midang koh ngai tawh lo turin an zo fel a ni. September ni 27 a Zoramthanga thubuai ngaihtuah a nih tum khan thubuai ngaihtuah leh hun atan hian October ni 18 ruat a ni a, hei hi a hun a la thleng lo a, mahse Zoramthanga ukil ten thawhtan ni khan nimin nilai nia ngaihtuah zawk turin court an ngen a, court chuan sorkar ukil te a biak rawn hnuah thubuai ngaihtuah tur dang a neih tam loh avangin an dilna hi a lo rem tih sak angin nimin khan ngaihtuah a ni ta a. Thubuai hi zirtawp nia ngaihtuah chhunzawm leh tur niin hetah hian sorkar ukil leh Zoramthanga ukil ten thu an zawt fiah leh dawn a ni. Court in Chief Minister Zoramthanga thubuai a ngaihtuah mek hi eirua puhna thubuai chi hnih a ni a, sum lak luh leh thil neih inmil lova puhna leh Sihphir ram Ayupuka Zoramthanga'n a huanah sorkar bungrua dik lo taka a hmanga an puhna te a ni. France rama Catholic kohhrana puithiam leh rawngbawltu dang eng emaw zat chuan kum 1950 atang khan naupang 2,106 vel zet an khuai khem niin court-in a tarlang ta tlat mai. Kohhran rawngbawltuten naupang an khuai khem dan chhui chiang tura Investigation Commission din chuan thawhlehni khan report hi a ti chhuak a. Investigation Commission hotu Jean Marc Sauvé chuan naupang khuai khemtute hi puitling leh kohhrana rawngbawltu dang 3000 vel zet an ni tih a sawi. Naupang an khawih zingah 180 hi mipa naupang an ni a, a tam zawk chu kum 10 atanga kum 13 inkar an ni. Report hi online in an ti chhuak a, heng thil thleng hian a tuartu nunah nghawng tha lo a nei zui nasa tih sawiin an zingah 169 vel chuan an rilru leh taksa lamah harsatna lian tak an nei zui a ni tiin a sawi. Kohhran te chu hetiang thil tha lo thleng tur venna kawnga hmalakna nei tha tawk lovah a puh a, a tuartu lam te ven him aiin kohhran himna tur chu an ngaihven zawk niin a puh. Report an tihchhuah hi phek 2500 zeta chhah a ni a, naupang khuaikhem chungchang chhuitu tur Commission hi kum 2018 kum tawp lama France rama Catholic Bishop ten an din a ni. Commission hian kum 1950 atanga chhui tanin kum hnih leh a chanve chuang chu court, police leh kohhran record hrang hrang te an zir chiang a, khuaikhem tawk nia sawi zinga mi 2700 zet chu anmahni ngei an kawm tawh bawk a ni. Sauvé chuan a thil chhui chhuah zinga case 40 chuang chu thubuai a ziah luh leh tur chuan a rei tawh lutuk niin a sawi a, mahse kohhran hotute hnenah an buaipui tura hlan a ni, a ti. Kohhran hnena hetiang thil a thlen tawh lohna tura invenna kalpui dan rawtna a siam 45 zet chu Commission hian a ti chhuak bawk. Reims Archbishop leh Conference of Bishop of France hotu Eric de Moulins Beaufort chuan Report chuan bomb ang maia a den thu sawiin ngaihdam a dil nghal a, a tul angin action an la zui dawn tih a sawi. Commission in khuaikhem tawk a chhui chhuah chu a rin phak bak a nih thu leh zahthlak a tih thu a sawi a ni. Catholic kohhran hotu lu Pope Francis chuan Commission te thil hmuh chhuah chuan a ti na tak zet tih a sawi ve bawk a. Hemi rual hian thil dik lo thleng te chhui chhuah a nih theihna atana a tuartu ten an chunga thil thleng huaisen taka an sawi chhuak chu lawmawm a tih thu a sawi nghal bawk a ni. France Catholic Church chuan khuaikhem tawk te hi zangna dawmna pek an nih tur thu a sawi a, nakum kum tir lam atanga zangna dawmna hi pek tan an tum a ni. United Nations agency World Meteorological Organization, WMO, in report a tihchhuahah kum 2050 ah chuan khawvel mihring zinga tluk leh ding awn nga chuan tui indaih lohna an tawk dawn niin a tarlang. WMO chuan khawvel sik leh sa inthlak danglam chak lutuk chuan tui lian leh khawkheng thlengin nghawng a nei zel dawn a, hei vang hian tui indaih lohna a pung chho zel dawn a ni, a ti. Kum 2018 ah khan khawvel mihring tluk leh ding awn thum leh point paruk vel chu kum khatah thla khat chhung ang vel tui duhkhawp nei lovin an awm a, hei hi kum 2050 ah chuan tluk leh ding awn nga chuangah a pung tawh dawn a ni tiin The State of Climate Services 2021 Water tih hmanga report an siamah an tarlang a ni. Hei vang hian water management lama thawh hona tura hmalak vat a tul thu leh climate policy siam a tul thu te a sawi bawk. World Meteorological Organization Secretary General Professor Petteri Taalas chuan khawlum belh zel hian khawvel pumah nghawng a nei a, ruahtui tlak dan te pawh a inthlak danglam a, agricultural season thlengin a danglam a ni. Hei hian eitur leh mihring hriselna lam thlengin a nghawng zui bawk tiin a sawi. Kum 20 liam ta chhung khan leilunga tui awm, tui chhek khawl, lei hnawng leh vur te thlengin kum tin centimeter khat zelin a tla hniam a. Hetih lai hian khawvela tui awm zingah za ah bial point panga chauh chu hman nawn leh tlak tur tui thianghlim a ni thung. Tui kaihhnuaia chhiatna thleng pawh kum 20 chhung khan a thleng tam hle a, kum 2000 hnu lamah a hma kum 20 liam ta aiin tui lian leh a kaihhnawih chhiatna chu khawvelah za ah 34% zetin a thleng tam zawk bawk. Heng chhiatna thleng zinga a tam zawk hi Asia khawmualpuia thleng a ni nghe nghe a ni. US a Democratic leh Republican Senator te chuan Moscow in United States palai te tan visa tam zawk an pe chhuak duh lo a nih chuan an ram chhunga Russia palai awm mek te chu hnawt chhuak turin an President Joe Biden chu an ngen. Party pahniha Senator 17 te chuan President Biden-a hnenah ngenna hi thlenin an zingah hian Senate Intelligence and Foreign Relation Committee hotute pawh an tel a. President hnena lehkha an thawn a. United States-ah Russia palai zali chuang an awm laiin Russia-ah chuan US palai za vel bawr chiah an awm thu an sawi. Ram pahnihin palai kan neih zat a inthlau lutuk hi pawm thiam a harsa a ni. Russia chuan America rama Russia palai awm zat leh Russia-a US palai awm zat inthlau lutuk sut kian nan Russia hian visa tam zawk an pe chhuak ve tur a ni, an ti. Hmalakna kan hmu vat lo a nih chuan an rama US palai awm zat ang chiah nei turin Russian palai te hi hnawt chhuak turin kan ngen che a ni tiin lehkhathawnah hian an ziak a ni.